Welcome back my youtube channel into the my okay le vawinia hianin enge ih thil dang ih ka rawn ti dawn a mukbang ka rawn ti dawn lo a ih enge kan tih dawn kan tih chuan lal guys elo kan ti dawn a ni khua te chhia a engmah tih theih lova lockdown te lo ni zel bawk nen pasal tha thawnthu kan rawn chhiar dawn a ni. I lo ngaithla dawn nia i ngun deuh i lo ngaithla la tin engemaw a hmain i first tih vel kha comment ah khan lo dah lo ula hei thawnthu hi chhiar phawt ula lo ngaithla phawt ula chuan tha in ti em tih chhunzawm tlak a ni em tih te kha in ngaihdan te kha lo sawi ula comment lamah khan kan tih chhunzawm duh ang em tih hi i comment lah khan in in lo sawi dawn nia chuan tha kan tih chuan comment leh like an lo pe chur chur dawn nia aw hei thawnthu hi keimah zia ni lo a nimin ah ih ih ziaktu pakhat in min rawn pe a hei lo chhiar ve teh i channel a dah turin a rawn ti a kan ziak dawn ni lo guys i lo ngaithla rawh ngun deuhin vawiinah hian kan chhiar dawn a ni ih khawchhiat lai chuanin ih thuma kan nei lawk a khawchhiat lai chuanin thawnthu chhiar a mut mai mai te hi nuam a chuvang chuan hei thawnthu chhiar ngaihthlak te maw chuvang chuanin hei ka chhiar hi lo ngaithla la. Chuvang chuanin tui tak te nen lo mut theih phah dawn a nih chu. Umm tunah hianin kan chhiar tan dawn a ni. Comment lamah khanin tih chhunzawm a that leh that loh kha in lo sawi dawn nia aw. Engemaw hmain a video en hma hmain in rawn comment a first pin thei tih vel khang ai chuanin a thu hi ngaithla la chuta tang chuan commentation rawn pe rawh of the world oh okay so say because it will my finger song umm kan chhiar tan ang tunah le umm Ih ka la chhiar chhin miah lo a phone ah min rawn thawn lal guys phone ah min rawn thawn ania tih hian ka ka la chhiar miah lo a amah min rawn thawn pek chu chhiar thei lo reng reng a ngaihna a a camera hi ih Motorola vel kha la hmang ding ka hria chu chu ih a fanu ka inthawn that tir a umm tunah hian kan chhiar dawn ni min rawn thawn a ka la chhiar chhin miah lo tak tak a maw ti hian ka chhiar tawp dawn ni ih en ula hei ih in hmu thei em aw. Aw eh aw khi kut ziak ngawt a nia paper khawl chhut pawh a ni lo lal guys ka inchhiar ngut thei ang chu maw eng pawh ni se ngun deuh lo ngaithla ro aw kan chhiar ang umm umm a thupui chu pasal tha lal za lal za chunga tih a ni lal lal guys ka ei deuh dawn lal za chunga a ni episode one na. Umm bung khatna a ni. Ka sawi tawng khan bung hnihna te bung thumna te kan chhunzawm zel duh ngem tih kha ih in lo sawi dawn nia comment lamah aw. Ehh kan chhiat tan ang ziaktu hi ih Ruatchhe Dikipa Pu Zawma Venglai Lunglei a ni. Pu Zawma aw ih Ruatchhe Dikipa chuan chhiartu hi keimah umm tunah kan chhiar tan ang. He pasal tha thawnthu hi a hmanlai leh tunlai thei ang bera ziah a ni tih min lo hriat hmasak turin ngaithlatute ka ngen a che u a rawn ti a ni. Umm. Chutia pasal tha Lalza chunga nupui tur chhiar mawi chu oi ka nu! Chhiar mawi chu a nu leh pa ten Amah Lalza chunga Lalza Lalza chunga hmuh kher an duh ve avang chuan Khawnbawl upa Khuang Khuangrema leh Val upa Thangbiala te leh tlangval Rawlthar Rawlthar rual mi sawm zet chuan Phai chhuak khua chu an pan ta a. Oi ka nu! Phai chhuak khua! Zan lamah pawh palai tam palai ten rem thu an sawi zawh Oi chiar a zia ka ti chiar Lal guys a zia ka chuan ka chiar a rem thu an sawi zawh Aw vek chhiar har tuk e. Remthu an sawi zawh tak hnu chuan khawdai thleng chhiar mawi chuan a pasal tur lal za chunga te thing phurh pah thlah turin lungdawh thleng thlah turin a thiannu Zau zau dawih zau dari nen chuan an inzui chhuak ta hlawm a. Eng eng deuh dawn tan a, lo ngaithla rawh a lo guys. Lungdawh an thlen hma deuh chho an kal lai chuan paih peih pasal tha enge hi chuau chuau hranga leh chuh hranga leh a thuihhruai mi sawm panga te chu a tawk an tawk ta thut mai a chutah paih pasal tha Chu Hranga chuan silai chu a lek kal nghal ta mai a. In awm tan dawn e. Aw paragraph dangah kal leh ang aw lawk a. Chuan pasal tha Lalza chunga a han tin chiah chu a silai mu a hnawhna awm a silai mu a hnawhna awm lek lo a mu lawng chu lo tla in a zen ringawt chu A han kap puk ta dur mai le, midang pawh inring inring hman lek lo, midang pawh an inring hman lek lo, a tel a tuate tan ve ve pawh chuan a tuate ve ziah zawm tur leh ziah zawm loh tur hi ziah zawm vek a lo guys chhiar a lutuk ruahchhan hi pai a tuate tan ve ve pawh chuan pawh chu an phu nasa hle mai. Chu veleh Pasaltha Lalzachunga chuan Chempui Lalzachunga chuan Chempui chu phawrhin Pasaltha Chauhranga chu a han sat sawk mai a. Pasaltha Chauhranga bawk hian Pasaltha Chauhranga bawk hniam chiah chu Pasaltha Lalzachunga chuan a nghawngah taksa tin a lu chu a sam zia lah khaiin engvanga mi kah i tum ngawt ni tiin a mi lak lu chu a khai kang nal nal a. Umm. Chu veleh a nupui ni mai tur chhiar mawi chuan pasal tha kha pawi pasal tha lu ka lo la keng lawk Chhiar mawi chuan pasal tha kha pawi pasal tha lu ka lo la keng lawk teh ka lo in selfie pui tiang tih Ka selfie pui teh ang tiin pasal tha lam chu a pan hnai nghal a. Chu veleh a kalpui te ho pawh chuan thla lakpui turin an lo tho an lo tho thiau mai a. Chutah Val upa Val upa thar Biala chu ram rawn inrawlh ve rawn rawn inrawlh vatin thil a fel dawn lo hetiang chuan kan kalna tur a la thui si hetiang hian thlalak pui dan tur kan sawi ang e a han ti dap dap a umm a hmasa berah Lalkhawnbawl Khuangraman a lakpui hnuah a lu tantu pasal tha leh a nupui tur pasal tha Lalzachunga leh Chhiarmawi ten an lakpui ang. Chumi zawhah rawl thar rualin an lakpui leh ang a. E ka awih loh e! Lalngaise! Lo hre diau rau rau. Kei chu ka thil tawh hlim mak thei e. Pu Sawma zia ni aw, kan veng pa Pu Sawma zia. Pasal tha za chunga leh chhiar mawi a ni lo, hei chu ka chhiar tawh. A khawi lai chu nge chhiar dan tur pawh ka hre tawh lo. Rawl thar rualin an lak pui leh ang a, chumi zawhah khual atanga lo kal pasal tha Chu hranga nauten an lakpui ve leh ang. Chumi zawhah ruang hi Khaw lam panpui a ni ang a, a han ti dap dap a. A awi awm loh ee! A awi awm loh ee! Awle, tun atan chuan an duh tawk nghal ringawt a! An duh tawk mai em mai! Lalkai sur a thiam rawh a. Awle, tun atan chuan duh tawk pawh ila ti nghal ringawt a! Ka chhiar dawn chu tih tak a ni Lalkai. He thawnthu hi like, subscribe leh comment kan hmuh tam loh chuan chhunzawm loh a ni ang. Chu in hria maw? Like, like leh comment leh subscribe kan hmuh belh loh chuanin kan chhunzawm lo ang a rawn ti miah mai hian. Pui thei e lo ngai chu eng pawh ni se ka sawi duh khan comment na lamah lo chhu zir ula tih chhunzawm tlak a ni em ni lo em tih kha maw a a lehlamah chuan kei atan a paw tha ve hrim hrim a mukbang ringawt hi ka ning ve deuh tawh maw dik tak chuan ka mukbang tam tawh lutuk a tunlai lockdown a ni bawk nia chawhmeh awm lo leh zel pawh nia chawhmeh siam chawp kha chu tui lo thei bawk sia puar ar bawk sia kha IG lamah te khanin Instagram lamah te khanin lar lar khelah leh Zo funny video ah te khanin ka channel khan lo dah phei a umm ka ka thin a rim lo a a lawm awm ka tia kha ti kha min lo dah sak kha tuna heng tuna mi ka video pawh hi khawngaih takin ah min lo enge share sak leh ula pasal tha thawnthu hi tha in tih chuanin funny ang zawngin kan lo chhiar zel ang ti kha ka rawn sawi duh a ni le tuna tan chuan kan duh tawk phawt ang a chu a lehpek awm leh tur chu in comment leh in like a zirin aw. I i comment na lamah te tha in tih chuan chhunzawm turin tih chuan kan chhunzawm anga chhunzawm loh turin tih chuan kan chhunzawm lo mai ang aw. Amah chuanin hei i like leh comment leh subscribe a zirin kan ti tawh lo ang a rawn ti miah Tam sei wer in ta deuh ding chiah e phone a lo chai maw ko Ruat chhe diki pa ni aw Pu Zawma veng lai lung lei a ni aw a ziak tu hi aw umm tuna tan chuan kan duh tawk phawt ang comment lamah in thu kan lo ngai chang e umm. Tun atan chuan duh tawk hrih phawt ang.